Millie, nursing graduate chuan a theihtawp chhuahin Canada lama college kal tumin a bei a, a hma hun tur chu a theihtawp a siam fel tumin hma la ve a ni. Hna pahnih lai mai a thawk a, mahni chu a inchawm zo vein a nun pawh pangngai takin a hmang ve thin. Nikhat chu a damlo enkawl mek inah kal a, a damdawi ei vel te chu a va enfiah. Tlai lamah chuan mall-a fast food siamna hmunah chuan hna a thawk leh thung thin. Millie chuan duhthusam a nei ve a, a tum pawh sang viau bawk. Canada lama kal chu a tan chuan vana lawn tum ang vel a ni. Mahse, a tum tlat tho. Nitin mai chuan damlo a enkawl thin a, zan lamah fast food dawrah chuan a thawk leh ziah bawk. A theihtawp chhuahin hna thawk nasa thin khawp mai. A chang chuan a chau ve hnawk zel bawk. Millie chu a pa nen an khawsa dun a, a pa hming chu Niranjan a ni. A pa chu zialzuk bansan turin a fuih nasa thin khawp mai. Pangngai taka nun a hman theih nan leh a hrisel nan a pa chu a fuih nasa viau mai. Mahse, Niranjan chuan a fanu kalbo tur chu a ngai ngam lo sa viau thung. A fanu rilru chu a theih tawp chu a hmin sak pawh a tum viau mai. Canada kal chu a thil tum ber a nih vangin a pa vang chuan thul a tum lo. Amah leh a pa ten nun nuam zawk an neih theihna tur a ni tih a hriat tlat vang a ni bawk. Millie chu hmeichhe nun nem tak leh mi hmangaihna ngah tak mai a ni a, a tum a ruh viau thin bawk. A thil tum ti hlawhtling tur chuan a theih tawp a chhuah a ni ber mai. A pa hriselna chungchang chu a hre chiang viau a, ram danga kal chuan a pa pawh a insiam rem a ngai nasa dawn viau bawk a ni. Mahse kalbo chu a tana tha ber a ni tih a hai si lo. Duhthusam a nei a, a tum ram a hre chiang em em bawk. A pa lah a chawkhlim thiam em em mai bawk si. A hringnun hman dan chu mi tam tak tan entawn tlak nun mawi a ni. Ram danga kal mai dawn avangin a kiang vela khawsa thin te chuan hrehawm an ti viau a, mahse Millie chuan nun nuam zawk an hmanna tur a ni tih hriain hrehawm ti lo anga awm chu a tum tlat thung. Nitinin chawhnu lamah English class a kal thin a, a zin kawng zawh turah a pawimawh dawn tih hriat avangin a theihtawp a chhuah thin a ni. Hnathawhna hmunah chuan an manager chu hrawn a hahthlak em em thung. Tlema'n tlai deuh chang te hian a thawhpui dangte tanpui naiin a hnathawhna hmunah chuan a lut ru zawl zawl thin a ni. American customer an neih hian a lawm thei em em a, a lo be cheng zel. Hnathawh zawh lamah Millie leh a pa Niranjan te chu English movie en turin an chhuak dun a. A pa chuan tawng a hrethiam ve si lo. Mahse Millie chuan Ka lehsak dawn che ania, a ti. Chutia lehsak a nih chuan sap tawngah pawh hma sawn theih phah viau a inbeisei a ni. An thutnaah chuan an thu a, an kianga thu tlangval pakhat chuan Millie chu han chhaih deuh a tum. A pa nen chuan an inthut thleng ta hmak mai. Movie chu ṭan a ni ta. A bialpa Samir chu ngawi rengin a kiangah a rawn thu ve. Millie chuan Samir nen an inkar chungchang chu a pa hnenah a la hrilh reng reng lo. Samir chuan hrilh turin a nawr lui a, movie chhuah chhung chuan Samir chuan biak a tum. Mahse an kianga a pa thut avangin Millie chu a tawng tha ngam tlat lo. Movie zawh hnu chuan Samir chuan Millie chu a zui ve zel a. Niranjan chuan tihpalh thil thuin Samira banah chuan a kai, a fanu kaiin a kai hmiah. A phu chiang kher mai. Niranjan chu a khaw hmu fiah vak tawh lo a, chuvang chu ni a fanu emaw tiin Samira bana kaih thut ni. Chumi hnu chuan Samir leh Millie te chuan hun an hmang dun nasa em em a, Canada lama Millie kal a tum avangin Samir chuan hrehawm a ti viau, mahse an hma hun atan a ni tih hriain dan pawh tum hran chuang lo. Samir chu Millie tan mipa tha tawp khawk a ni a, Millie tan chakna niin a duhthusam ti hlawhtling tura a tlanna kawngah Millie chu thlawp tlat thin bawk. Samir chuan hna tha tak mai hmuh ngei a tum bawk. Hna hmuh nih chuan Millie nen pawh awlsam takin an innei thei dawn a ni. Millie te hna bang chu a thiannu nen in lam panin an haw a, mipa duk dak lo chuan an lo chhaih nasa mai. Samir chuan a lo hmu fuh. Chu mite pahnih chu a va khawih nek a, He hmunah hian rawn inlan tawh suang cheu a va ti. Zan khat chu Millie chuan a pa zial zu lai chu a man fuh leh. A pa chuan a fanu hnenah chuan Ka dam chhungin ka zu tawh lo ang tiin a intiam a. Inchhunga zial thuh ruk zawng zawng te chu a lak chhuah tir vek. A pain zial a lo thuk ru hnem tih hmuh chuan Millie chu a mang ang ru viau. A paina. A chin tha lo a sim theih dan tur ngawt chu a ngaihtuah a. Niranjan chuan a fanu chu khawvela neih chhun leh a hmangaih awm chhun a ni. A hlim nan chuan eng pawh ti huam a ni tawp mai. Mili hnenah chuan a tawp nan tlawn khat min zuk tir leh teh a ti a. Zial a zuk lai chuan Mili chu a ban nghengin a mu thlu. Niranjan chuan nuam a ti viau, mahse chu a meizial zuk chu a tawpna tur a ni tawh dawn a ni. A tukah chuan hnathawh laiin Millie chuan Samir hnen atangin call a dawng a, khaw danga hna hmuh thu chu a hrilh hria. Hna thar lawm nan hna atanga hma taka haw chu ka tum ve nge, tiin Millie chuan a lo chhang. Samir chuan zu lo in a, mahse bialnuin kan lawm dawn a nia a ti vang chuan a remti tho. An pahnih chuan temple an kal a, malsawm nan dawn avangin Pathian hnenah lawmthu an sawi. Samir chuan Canada, i kal hunah ka hna theih tawpin ka lo thawk ang a, kan pahnihin hun nuam tak kan la hmang thei vat dawn a ni, a ti a. Millie chuan, Inah hawi la, ka pa hnenah kan inkar hi hrilh ang, a ti. A pa remtihna lak chu an duh khawp mai. In lam panan haw kawngah chuan police te chuan an lo ti ding, helmet te an khum lo avang a ni. Police pakhat chuan an pahnihin a hau hrep a, Samir chu Breath analyzer a ham tir a, vanduai thlak takin a inham tling tlat mai. An pahnih chuan man an ni ta. Milhi pa chu station ah ko a ni. Police officer Vipul chuan Milhi pa chu a lo lecture hrep. Hetiangin fanu ten thlah zalen ngai lo a nia a lo ti chiam a. Nia, a kuang lo chu nawr ve khawp mai. Misual a man mai tur a nih laiin mi chhungkua lecture hrep ringawt mai. Councillor a maw inti ni mahna. Niranjanin a fanuin bialpa nei a ni tih hriat chuan mak a ti khup mai. A bialpa chungchang chu engmah a lo hrilh ngai bawk si lo. Chumi hnu chuan Millie chu a phur haw ta. Kawng tluanin a pa chu tawng hauh lo. In a thlen hnu pawh chuan a fanu chu a be ta reng reng lo mai. Millie ticket lak sa pawh a chhuah hun sawn hma turin a va ngen a. A bialpa lak atanga kal bo vat tura a duh vang a ni. A pa chuan a hnathawhna hmun thlengin a thlah a, a hnathawhna hmunah chuan thil tih dik loh a lo awm. An boss chuan a lo hau hrep mai. Freezer chu an lo khar nghet lo a lo ni. Sazu chu freezer ah lutin eitur a lo seh chhia a, an dawr chuan an chan phah nasa viau a ni. A hma zana thil thleng avangin Millie chuan hrehawm a la ti viau. Samir lah chuan a bialnu chu biak a tum ngar ngar a, mahse Millie chuan call a la duh bawk si lo. Thil thlen hnu chuan Millie chuan a pa thin a tih rim leh a hlau viau a ni. Chumi ni chuan a hnathawhna hmunah chuan Samir chu a rawn inlan a, engkim mai chu rawn hriat chhuah a, rawn sawi fel a tum. Mahse Millie chuan a lo be duh hauh lo mai. Manager chu rawn kal a. Samir chuan order a siam a, mahse eitur la ta lo chuan a chhuak ta daih mai. Millie pain Samir-a chungchang a hriat dan kha a tha si lo. Millie chuan hrehawm a ti khawp mai. Samir-a a inhamtlin mai tak avang te khan hrehawm a ti zual a, a rilru nuam thei thlawt lo a ni. An man zuai avang chuan a hna thar turah pawh buaina neih theih a ring deuh. Ni reilo te hnuah join mai tur a ni si. A bialpa che sual zeuh chuan Millie chu a ti hrehawm a, mahse a tum ti hlawhtling turin rilru siam phah thung a ni. A hna zawh chuan Millie chuan in a haw chu a hreh viau a, mahse a thiannu, a thawhpui ni bawk chuan a pa chu be ngei ngei turin a hrilh. A thiannu chuan i dinhmun hi chuti ngawih ngawih a chhia chu ni bik lo a nia tiin a hrilh a. Samir chuan Millie chu a call leh ngat ngat a, mahse Millie chuan a pa nena an buaina chinfel hmasak a, chumi hnua Samir biak leh chauh chu a tum dan a ni. Manager chuan a nupui a lo lerh san a, ngaihzawng nei a, a ngaihzawng bia a buai lai chuan Millie chu in a haw turin a inbuatsaih. A haw tih hriat nan a kut zungpui chu a hmet zauh a, a kal dawn chiah tihah chuan A thawhpuite chuan frozen meat ho chu freezer a dah turin an ngen. Millie chuan a thiante thu chu awih mai a, ngawi rengin freezer ah chuan a lut. Bawm a hlang dawn chiah tihah chuan bawm mawng chu a rawn chhi a, sa ho chu a tla darh ta vek mai. Manager chuan Millie chu freezer ah awm a ni tih reng reng a hre si lo. Hnathawk ho punch out chu an check a, tah chuan Millie chuan a kut zungpui a lo hmet kalh tawh bawk si. Restaurant chu a khar a, freezer pawh a kalh tha ta. Millie chu freezer chhungah chuan a tang ta, light ten on a, chhuan tum chuan manager pawh a lo kalsawn hman tawh a lo ni. A bag a check nghal a, phone lak chhuah tum. Mahse, counter-ah a lo theihnghilh daih mai bawk si. Freezer-ah chuan a tang ta a, a ngaihna reng reng a hre ta lo. Engkim mai chu a ni nuaiin a hria a, a ngaihtuahna pawh a kal thui nghal viau mai. Manager chu ko a, a au chiam mai. Mahse manager chu a lo haw daih tawh bawk si. In lamah chuan Niranjan chuan a fanu lo thlen hun chu a lo nghak reng. Ni dang aia lo haw tlai avangin a mang ang ta khawp mai. A thawhpui te leh a boss a call a. A boss chuan, Khawiah nge awm chu ka hre lo a, mahse a in punch out tawh ngei alawm tiin a lo chhang. Samir chu a hna thar zawm tura kal turin a inpeih tawh viau. A tawp nan Millie chu han call leh hram a tum a, mahse call a chhang thei bawk si lo. Millie chuan trolley lian chi chu a la a, kawngka pui chu sut chhiat a tum, thawm a chhuah a, midang hriat tir a tum bawk, mahse kawngka chu a tha chi nih mai bakah sound proof a la ni zui. Reilote hnuah chuan a kut chu vawtin a rawn hmet tan ta, a hrehawm a ti khawp mai. Niranjan chuan a fanu hnathawhna hmuna kal mai chu a tum ta, mahse dawr chu lo inkhar vek tawh si. Dawr atang chuan a chhuak tawh ni tura ngai hmak. A sana chu en a, theatre a movie chhuak laia tawp hun tur awm vel chu a ngaihtuah. Mipui an rawn chhuah tam hun awmah chuan metal tray chu a la a, kawngka chu a vaw ta vak vak mai. Mahse vanduai thlak takin tuman thawm chu an hre thei lo. Mipa naupang pakhat chuan dawr chu a bih thla a, thawm eng emaw a hriat vang a ni. Mahse pa chuan a rawn pawm sawn daih. Mili tan beisei tur a awm ta lo. Niranjan chuan a fanu chu hmun tina zawng kual a, mahse a fanu chu a hmu zo ta hauh lo mai. Police station ah chuan a kal leh, mahse officer Vipul chuan a fanu zawng tura a ngenna chu a lo hnawl. A bialpa nen khan an tlanbo a niang chu a lo ti heu mai. Niranjan chuan, Chutiang a ni lo ang tiin a awih lo ve tlat. Ka fanu hian chutiang thil a ti dawn lo tih chiang takin ka hria lawm, a ti a. Officer chuan a ngai pawimawh lo. Niranjan chuan a chhuahsan ta ringawt. Chutih laiin Samir chu bus a chuang turin a lo inbuatsaih, a hna thar zawm tura kal a tum a ni. Millie chu kil khatah a tawm tawp a, a bag a kuah. A pa nena hun nuam an hman lai te chu a ngaihtuah chhuak nasa mai. A duhthusam erawh tunah chuan a hlawhchham rih ta si. Mahse beidawn mai a tum lo. A bag a a thawmhnaw dah chu a pawt thler a, tape chu a la bawk. A kut leh ke chu vawtin a hmeh chhiat loh nan a tuam ta hmiah mai. Millie chuan chu zana dam chhuah chu a tum. Theihtawp chhuin a tang fan fan a, leihlawn dawhin AC vent chu cardboard a han chhin a tum a ni. Mahse, a thaw chak mah mah a, a tla leh thin. A beih nawn viau hnu chuan a dawhsan chu a tawlh a, a tla ta hnawk mai. Shelf chu a tih tluk phah, Millie chu a lo awm sawn hman. Mahse, a ke chu delh ta hram tho. A ke tuamna chu an phelh a, a ke ruh chu a pelh deuh tih hmu. Nurse a nih vangin a ke chu chhuarah chuan a zep a, a ke chu an siam tha a. A au ri hriain sazu pakhat a rawn kal, a hlau khawp mai. Mahse reilote hnuah chuan sazu chuan intihlumna tur a zawng a ni tih a hrethiam nghal. Sazu chu tanpui a, a kut chuan an chul a. Niranjan chu Mili thiante inah chuan a kal kual vek, a fanu chu zawn hmuh ngei a tum. Samirin Mili bo a ni tih hriat veleh bus atanga chhukin an in lam panin a kal nghal a, Niranjan chuan Samir chu kut a lo thlak. Ka fanu bo chhan hi nangmah i ni a ti chiam a. Mahse Samir chuan, Engmah i fanu chungah tih ka nei lo, Pathian hmingin ka sawi ngam a ni, a ti. Mili kha chu ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih a, tihnat hi ka tum ngai lo hrim hrim asin, tiin a sawi chhuak bawk. Niranjan chuan Samir thusawi chu a awih sak ta. Officer Vipul tanpuina ngen turin a tawp nan kal leh hram an tum ta. Millie chuan sazu chu bag a khung a, freezer chhungah chuan a intihlum theihna tur thil a dap kual. A ke chu tape in a char a, cardboard chuan a ke chu a cher bawk. A ril a ṭam, a eitur hmuh chu a ei a, sazu hnenah chuan a pe ve bawk a ni. A intichak lui a, metal rod shelf a mi chu a pawt chhuak. A theihtawp chhuahin AC chu a kar chhia. Metal rod chuan AC chu hawlh tawp a tum ringawt a, mahse a lo theih aw kawng lo mai. Temperature lah chu a hniam tial tial mai si. Millie chuan hrehawm a ti tial tial a, a bag ah chuan a pa lighter chu a hmu. A lehkhabu chu a pawt thla a, a hal ta. Meilum chu intih lum nan a ai a, mahse mei chuan freezer chhung chu a ti hrehawmin thawk a ti harsa zawk a ni tih chu a hrethiam leh thuai mai. Mei chu a ti mit leh ta ringawt. Millie chuan bawm chu a la khawm a, a tawmna tur in te a siam. Chumi chhungah chuan sazu nen chuan an lut. Lighter chu a talh a, an lum theih deuh pawh a beisei viau a ni. Station lamah chuan Officer Vipul chuan Samir chu a lo khawih deuh, tawngkam bawlhhlawh tak takin a lo tawngkhum chiam a. Niranjan thinin a tuar ta lo, Vipul chu a bei let a, a ṭham bet hmiah mai. A fanu chhan a pe na viau a ni. An buai thawm hriain Senior Officer Satish chu a rawn kal a, insawifiah turin a rawn ngen. Officer Vipul awm dan a rawn hriat chuan Officer hnenah chuan a phone chhui zui rawh tiin thu pe zui nghal. Officer Satish chuan engkim a buaipui a, Millie chu zawn hmuh ngei a tum a ni. Niranjan, Samir leh Officer Satish te chu an insem darh a, Millie zawng chuan an chhuak ta. Reilo te hnuah chuan Millie chuan dama chhuah theih dan tur kawng awm chhun chu a ngaihtuah. Min an rawn hmu chhuak a nih loh chuan AC tih chhiat mai a ni. A awmna atang chuan vah chhuah tum a, mahse chhuat vawtah chuan a vun chu a lo tang tlat mai. A kut chun pawt lui a, a thi ta duai. A chhuak nghal a, a sazu thian chu a lo thi bal a ni tih a hmu. Hrehawm a ti khawp mai. Midang ho lah chuan Millie chu an zawng vut vut a, Millie chuan sa chu la a, fan chu vawm chhiat a tum. A taksa chu sarang chuan a tuam vek a, chu chuan a tih lum a beisei. Fan chu sa chuan a vawm vak vak a, vanneih thlak takin sa pakhat chu a vawm tang ta chat mai. Ac fan pakhat chu a ding ta. Boruak tih tawp nan sa dang chu a han hnawh belh a. Station lamah chuan Officer Vipul chuan Millie phone awmna chu a hre thei. Mahse Senior Officer hnenah chuan hrilh a tum hauh lo. Midang ho hma min tih zah avang khan ka hrilh dawn lo a ni a ti tlat a. Chutia tawng lai vel chu lockup atang zu rui pa chuan a lo hre pha. A rawn hau a. Vipul thinrim chuan chu mi tang chu a hnek ringawt. Officer pakhat chuan chu hun tha chu hmang tangkaiin Millie location chu Officer Satish hnenah chuan a lo forward. Chutih laiin Samir chuan Millie thawhpuite chu thu lo zawt a, chutah chiah chuan freezer-ah tang a ni tih a hre chhuak ta. Hmanhmawh takin dawr lam pan chuan a tlan nghal. Vanduai thlak takin a la che sual zui. An rawn kaihthawh hnu chuan a bialnu chhan tura tlan leh nghal a tum. Mall pawn lamah chuan security chuan Millie chu a thlalak atangin tunge a nih a hre thei. A pa hnenah chuan mall hi chhuahsan awm ka hre miah lo a ti a. Chutih laiin Millie taksa chu a vawt tawh khawp mai. A chet pawh che peih meuh tawh lo. AC pakhat chu tih tawp leh tum a, a vawm chiah tihah a tlu hnawk a, a beiseina pawh a bo zo ta. A pa leh a bialpa te nena hun nuam an hman theih dan tur vel a ngaihtuah a, suangtuahna ramah a cheng kual. Niranjan leh police dangte chu mall chhungah chuan an tlan lut. Millie chu an zawng, mahse Millie chu an hmu hauh lo. Samir chu rawn tlan lut a, midang ho hnenah chuan freezer ah tang tiin a rawn sawi. An vai atang rualin freezer chu an hawng a, an lut ta. Chhuata mili let reng chu an hmu. An pum nghalin damdawiin ah an tlanpui nghal. A tuk lamah chuan doctor chuan mili hi mi chak tak, sakei bak nei thinlung pumi ni lo se chuan hetiangin a dam chhuak hauh lovang a lo ti a. Officer Vipul chuan Millie awmna chu Satish hnenah chuan a hrilh ve ta. A be chiah tiah Officer Vipul chuan suspend a tawk nghal chawh mai mai. Intifel fuh lo viau a ni. Reilo te hnuah chuan Millie chu a rawn harh chhuak a, Canada lamah chuan ka kal lo ange, ka hmangaih te kianga awm hi nuam ka ti ber e a ti a. A pain Samir nena inkawp rem ti vang chuan a lawm khawp mai. Samir chu a ngaidam ta. Mall security guard chuan Niranjan chu a hmu a, Nitin mi sang tam ka hmu thin a, mahse mili ka chhinchhiah bikna chhan kha chu nui sangin min bai bai thin vang a ni, a ti a. Niranjanin a fanu chu mi fel tak leh nelawm tak a ni tih hriain a lawm khawp mai.